Universe pumpuya hian galaxy tam tako oma sumi zinga galaxy pakhat ve mai he kan Milky Way galaxy ya chaupo hian hel tu planet nei phangat arsilian kan tiang hi nuai tam tako oma chutiang zatin hel tu planet panga theupo chu lo nei don ta sela planet zong zat chu tam tak ani nge yang planet chuti zo za ya chuan nunna nei pakhat dang pahnih khatal chu an om theida long mo o ti hi thubeng ver tak chu ani ve hrim ani tin unidentified flying object UFO kan ti te hi khovel ram sang le mun danga mu an han ni zui boxia alien ho om nge ya rin ruk na hi be sei bo chu ani lo a ang khop mai I han soi chhozel don chin te ang alien te hi kan tan an hlo omangem amasa in alien te hi lo om tak takin an ni le ke ni chu in bo pop thei po ni ila kan tan an trangka yangem nge an hlo om zo kang ti te hi mithiam te zinga debate ro pui ber alani chhozel ri ani a hlo om tur lama thlir te chuan mihring dang te hi lo om te reng po ni se kan pian mang ain ang lo mai theya ke ni tan ran mel pu ang lek kan ni theila yin an ni tan po ran nung ang lek emo ram huai mel mang pu emo kan ni ve thei tho tlat mai ta chuan mani pian mang ne na in anglo na chu mani levela dor lova ran level le en chin na thila tan chowa in man mai po aum theyang ti in a hlo om viau thei thu an soya ke ni aya science le technology lama ma an lo son zo kani phei chuan kanin chai te zo vekang ti a hlo om hle ti in ngai dan an nei ani a tha zong le ain chhor ton zonga ngai ruat tu te thung chuan alien hi an lo om tak takani chuan kan tangkai pui theyanga min tangkai pui thei bokang a chan chu ke ni aya planet lo lu rei to te po an ni theya tin chiat na tam tak an lo paltlang to po ani thei bok chu tiang ani phei chuan planet pakhat chiat to theina lakata in chan chhuwa dan te po min hril chhong thei mai theya an planeta thil om ke ni ya om ve lo te po min pe thei mai theya tin ke ni planeta om an ni planeta om ve lo thil elements te po an nin an tangkai pui ve mai thei bokani ti chuan science jerna chu a changkang chho chak mai ni lovin a zuan mai po ni lovin a thlo in a thlok duai to mai don ani ti in be seina nen an thlir thung ani alien om le om lo zirna a kan ti theile mu thei chin te an soile ila miron tlo thin tu planet dangami ni oma ngai thei thleng thlok thei manga khovel bo ruak ron lut palte an om po hian in hre chiang ri lo na chu an lo chhuk bik si lo ke ni khovel lam mi te la in an thlona han phatur zia zangin kan changkang tok si lo ke ni thlen hlat thei ber chu kan hel mek ni chung ko member pakua te zinga kan hnai ber pahni Venus le Mars te chau hi an ni maya chu aya hla chu en hlatna le satellite atang chawa ral zir alan ri sia hemi kan solar chung kuwa hi chuan mihring emo thil nung ang deuh tal emo po mu an nei lovani kan solar chung kuwa ni lo chung ko danga te hian an omangem ti hi zo cha kom tak ma se chan thei ri lo ani tlatani a chan chu kan solar system a kan hel ber arsi ni lo hel tu planet po nei ve arsi kan hnai bera om Proxima Centauri po hi kan planet atanga eng kumli le point som ni panga a hla om dei ania chumi om zia chu kan planet atangin mel tam taka hla ani ti na ni chu tuna kan thlo thena le rocket mang hi chuanin mihring dam kum huam chunga thlen thei chi ani ri lovani a chan chu darkar khata mel tam kan la thlok thei tlat lova Proxima Centauri RC hi he kan planet khovela tanga kan thlo chhuwa nu kumsang khazanga somruk vela chau kan thlen don wangani mihring kumsang khazanga somruk tam thleng chu kan la om si lova Bible damrei ber Methusela meupo kumzakwa somruk pakwa chau Adam ani kha ani chuan keima ni solar system member planet te bak eng chung ko dangma conven chiang thei ri lo ania
hel tu planet nei tham ni ang thiau ma kan galaxy chhunga tam tak kanom sia kan ti thei to kala tlem hle ti na ni radio signal lam detection han soi le ila universe pumpuya planet danga mishing ang thil nung dang an om ve em ti zir chian na lama tholok deu ber America le sangoi zon pui ram te bultum project SETI yanti search for extraterrestrial intelligence chuan radio signal detector mangin planet danga tanga mishing radio signal mang an om ve ta kin ti in ngoi an do renga tin he cancel system a hian mishing kan om ti hriat theina signal po kum sang kha zakwa somsari pali khan an thon chuak to nge ani sang kha zakwa somsari pasari kum khan SETI scientist pakhat chuan leipi alam mi ni om tak te hne na tangin radio signal hi adonga second somsari chung chowani e heu ti thu thon ni omin radio signal translator chuan alet linga thu chiang zo ka don sonzel theinan ti in SETI chuan sang ka zakwa somriat panga khan super radio signal receiver abun lu abokani UFO tok fu emo muto nia in soi mi sang te han soi le ila kum sang ka zakwa somriat kum khan Australia ram Melbourne khobula thlona khaltu Frederick Valenti ka chuan le thlona station duty te hna ka chunga ding reng mai thlo theina ani silo engemoni ati man chowa ain biak na chu atop dei maya chu pilot le athlo theina khal chu anu ma reng engma an muzui to lovani kum sang zakwa somsari pako kum khan Scotland rama ngopak hata Bob Jaylor chuan UFO chuang mi pahni a hmuwa an pian mang amak mel kher mai tolai lir ke bial ban nei angni in asoyani sang khazukwa somsari pakwa ve khan Italy rama police pakhat po thir sakora achuan lain UFO chuang ten an man ni in ain soi ve bok nakin dewa an thale ni in asoidan chuan chung UFO te chuan mitkil thuman nei ni in asoyani chut yang zelin a hmun le akum soilan hlei thei to lo record then khat han soilang ve le ila lo nei tu papakhat po in thleng pahni akum khup zonga in belbom ang deuh mai thlo theina an leileta lo thlok niamin an thlo theina chunga an bong pale an bong nu an hip luta an thlo bo pui dei thu asoi bokani mun pakhata po UFO thlo theina chiani om tak kan hmuwa abul nai mel khat bial vel renga eng kholma anung theilowani an thlo theina cheto takngel po in kan khovel siam ang khol mai te chu ala hne rep hle ti in a mutu te chuan an soyani Bermuda Triangle huai an ti luai na chan po hi hemizon tuipuya hian UFO thlo theina pakhat che sualin alo thlok lut to a chumu thlo theina chia tanga electromagnetic field chak tanglam tak na tho wangani an ti boka UFO mutu ten an mutak tak lo ni ta sela tin an mu tak angin lo soita anga ngai sak bok donila chuan minron tlo to tu UFO te po hi planet khata tanga local chu an ni hlom top lo mai ti tur khopin an mel mang soidan hain persanani du thu sam lo na han soi kai zelila mithiam ten alien extraterrestrial intelligence an zon na anin nga phone thu hi du thu samin asko pazaw lo ni in ka hria khovel mishingina kan hip lu le kan rin ber oxygen kher chau hi planet dangami te po in an hip lut ve tur anga ngai dan le keima ni ang boka celsius temperature so matranga somthum panga vel nuam ti tok chi amishing te chau om thei tur anga ngai tlat na idea hi thut mun sten atan man hi afu lo wani ran nung ten chowa an man thil athu mun lova tin mishing taknial po in energy source dang petrol diesel gas le solar power manga tlan theile na thok thei khol chi sang kan siam thei chuan universe din tu super being pathian hi chuan carbon dioxide CO2 tholuta oxygen tho chuak le theu chi mining po asiam thei tura ngai a thadon lom ni a planet chung va thlir chiang thei mang si lo le va thleng thei mang si lova abo ruaka CO2 atam lutuk atmosphere oxygen percent atlem lutuk thil nungan om theilowang ti te mai hian thutlang komna an han siam le ringot zel hi afu ber hau lawani
chu tiang chia in Celsius temperature minus som ni le 0 in kara chen nuam ti tok chia chi minung po kan super being pathian chuan adu chuan asiam theina me wang ti hi an chut mai thina chu chuan an thil zon ati hol kim lo na sa ni in alangani an thlir wangwanga nia tangin a hlai mai a vot lutukanga thil nung omna chi ani lowang ti thlak ngot te hi an chinga thangkura keseta akalna hmuna piang aizol veng pakhat nena ate khin deuh kher zel ang lekani ataka UFO te ron chuka mithiam le mi puite hmua anronin pholan malo chuan keini khovel lammi tela kan chik chian phak chin rin bial alazim sia thil chiang om theilowani ma se eng light luka chaka thlok thei thlona emo eng aya thlok chak thei thlona emo kan hmu chua huna ero chuan mihring dam kum huam chung ngeya hell to planet exoplanet nei pha arsilian kan hnayami te kan en chik thei to anga thil chiang tak ko om thei thuai tura kan ngai theyang chu hun chu a hlato lo mai thei bok a chan chu tuna IT levelina a man tamber base particle hi electron na nia electron aya chakle eng aya chak jok thiaka kal thei neutrino particle chikhat mu chua ani to a en fia le confirm me kani chumi particle te chu base particle atana manga thil siam anan tran chhole hun chuan ni china kan soi level kha an thleng chho thuai don a angani ke chuan he planet nuai sangbi tam tak likhup khopatama an tual chaina universe zawan zawa hian alien te hi an om lo lam a yin an om theina tur chans lambuk lung hi awai fual zok ma mo katia chumia chengte tlantura isua mire thei takanga ran chopek na thlenga va pianga awa thi ve kher lo tur lam chu thu hrana ero kada thung ani eng chungchang han soi kai zelila eng hi khovela thilom to zong zinga kalchak berania second khata boruak pa ngaya hian mel nuai khat singriat sangruk nuai khat singriat sangruk zahni somriat pahni le point zathum som kwa paruka chakin akal theyani boruak pa ngai nilo tuile dar thalang tlang lian cha pui pal tlanga akalero chuan chuai chuan akal muang deu nge yang ma se boruaka chuan heti ani tlata wangin thla mun mel nuai ni sing thum sang ku ahla atanga eng local hi khovel thleng tur hian second khatle point zahni somret pathum chau adu rengani chutiang bokin ni atanga eng local hian khovel lo thlen theinan minute riat chau athang boka kan khovel le arsilian dang inkar hlat zong te na number tamlu tuk dona wanga alam toina angrenga kan man fo engkum kan ti po chu a chhut thei engkum khat chu mel vai bel chenwai ruka hla ani he eng kalchak lam hian science principle le formula tam tak hi athununa wangin hriat apoi mo ema abik takin Einstein theory le formula lar E equal to mc square a hian c hi eng kalchak lam velocity of light anemia wa kumpui sul meu kan te na ni zathum somruk panga po hi kho thim sa temo kho en sa temo animaya chu wangin eng hi hun te nan alo thu pui lo theilowani tun thlenga science principle le formula zong te in nga na chu pakhat na eng tluka kalchak eng thil ma om theilo eng ai chaka kal thei phei chu a om lo hrim pahni na eng hi boruaka ngat chuan a kalchak dan hi ti chak bel emo ti muan deu emo thei anilo chumi rual chi in hemilet liama chuan eng tluka kalchak thil pakhatemo eng ai chak thei thil engemo mu chuak thei hlovila chu pakhat na Newton theory hi aman thei to lovanga eng ai chaka kal thei thil kan hmu chua phei chuan Einstein formula po hian tangkai na nei lovin athu thluang ve mai to ang pahni na chumi eng tluka chaka kal thei thila kan chuang ani chuan hun hi afananga hun fan ma a kum zanga le hun fan nuwa kum nga ain tluk thei deuh thawang aom zia chu kan tar har don ti na ni pathum na eng ai chaka kal thei thila kan chuang ani ngat phei chuan hun hi alet zong ina kal hlowanga nikoma te kan chuak le hu thinang tar theilona khol ani don ber chu tuna tan chuan thil oi om lo tak angin alang hlea ma se
kan pu chuan thum na velami te khan keima ni thalak ngei chelewa en theina ala om tur thu hi lo hril lok ta sela chuan an oi lo ve hle thowang an oi lo wange ro chuan alo thlen lo pha chuang lo thung ani tuna tan po a thilmak tak mai chu khinga chunga kan soite thlen tir thei tur thil photon particles an hmuchuak tlat maya chu particles tu neutrino antia chu particles chu neutrino antia neutrino hi chithuma then alani chewa electron neutrino muon neutrino le tawon neutrino ti in an thenani heng neutrino chi khatte hi eng tlukin an kalchak veka neutrino group thar mu chua an nei a ming po an la sak lo chu eng a in 0.0025% in akal chak thei ni in Rochester University a astronomy professor Adam Frank chuan apuang tlat mayani he thil tlan chak theina manga thil li remo an siam thei hun chu tar thei lo na mu chua hun alo ni mai dona tuna chuan chutiang thil an la siam chua ri lo awang le a man dan en chin ala ni lo awang le en fia a pompuina ala maba ka wangin zirlai buwa te tel ala ni lo ani chutiang en fian ale pompuina te apal tlang vek thei huna chuan tuna kan zirlai buwa science theory formula le principle zongsong te hi kan hlui hlona kan po thler vek atul don ni in alangani chuti huna chuan technology mason na po hi azuang mai ni lovin a thlo in a thlok duai to don ni in mithiam te chuan an soi ani